Hei ti hian kan hawl kual leh ang e, lo en ro u. Aw, a chhunga han luh vel pawh hi a peih awm tawh lo. Zau tak a ni, zau tak ti chung ber a ni a. Kan Mizoram sorkar Social Welfare Department Lampang MMS, DNRB lam zar zawin helai te hi kan lo thleng ve thei a, home a thawktute leh ah heng ho tan hian heng program hi min buatsaih sak a, kan training kan la tan tak tak hma vawiinah chawhma lamah session tlem azawng kan nei a, tichuan eh training leh tak tak hmain kan han leng kual ve lawk a ni. Aw hei chu kan Mizo puite pawh ang mang aw Mizo i ni lo maw Zovi ti ta che ila.